ole voin hi April ni som panga zirtop ni a indona lam thuthar langsar de ute kan lor le don ani Luhansk Oblast Governor Serhiy Haidai chuan darkar som ni pali chungin Russian sel puak wangin mi pahnih an thi ni in a soya pahnih dang an hliam bok ni in a soi heram biala building then khat chu Russian sel ten an ti chenwal ni in a soi ni heti lai hian Ukraine prosecutor te chuan voin thleng hian Russian beina awangin naupang za som ko pariat an thi to ni in an soya naupang zathum somnga panga an hliam to bok ni in an soi CIA director chuan Putin a hian nuclear a hmang don ti fin fiana an nei lo thu a soya CIA director William J. Burns chuan nena chan ngei ero atuma nuclear weapon ni lovin tactical missile emo nuclear thokna vak lo chi ero a hmang don ni in a soi heti lai hian buka in suat na anga khotlangin an soi chui chian na chu kalpui mek zelani buka a ruang tam tak mu chua tak te kha za somret banga chu silaya ka an ni thu hriat chuan ni buka mayar Anatoly chuan Russian sipai te hian civilian te a hlom hlomin an kap hlum ni in angai heti lai hian Ukraine Operational Command South report dan chuan Russia le Ukraine in an sipai man te anin thleng ton ni in a soi Russian sipai pali le Ukraine sipai panga anin thleng ni in a soi tin in beina azwal zela darkar somni pali chungin Russia hian sipai somthum panga an chana sipai motor pali an chan to bok ni in Ukraine lam chuan an soi heti lai hian France chuan emergency atana man tur motor somni pali le chan chuana bungrua le akai hnoi ton somnga chu Ukraine emergency rescue hena an hlana voin khan Ukraine a thleng man turanga yani heti lai hian Ireland Catholic Church ten an tholom dollar maktadwai thum point panga chu Ukraine in le lo chan te hne na hlan turin Ukraine thu nei tu te hne na an hlana ni UN report in atarlan danin Ukraine ral tlan chuan maktadwai nga an kai chhota a United Nations High Commissioner chuan Ukraine ram chunga ral tlan internal displays hi mi maktadwai sari point pakhatan kai chhoto ni in an choi boka ral tlan zinga za asum ko te chu mei chele naw pangan ni puitling ral dau theichin chu Ukraine chua san phal sakan ni lo thung indo chua tran February ni somni palia tangkhan Ukraine kho puilian ber dot tu Kharkiv beka hian mi zanga velan thi to tian puang anzinga somni pali te chu naw pangan ni Kharkiv Oblast Governor Olesin Hubov chuan Russian sipai te chuan mi pui chen na lai an kap zel ni in a soya April ni som pali ringot po khan mi pui poi soi lo chen na voi somthum pali velan be ni in Ukraine chuan Russia an pu multiple rocket le lai pui mangin an kap na sa hle ni in an soi heti lai hian Kherson Oblast a Olesi khopui chu Russian sipai ten an thunun le to ni in an soi boka Russian sipai in an thunun nu hian Russia chuan Ukraine hampuan zar in zar sa chu Russia flag mangin an thla ka ni heti lai hian Ukrainian parliament chuan Ukraine Intelligence Agency a ramdang mi thotir then ni ti in dan an pas tarup mai ma se in do chung chawani ang he dan ming hi the Verkhovna Rada ti ni a he dan hi April ni som pali atang khan man tran ani kan soi thin to ang khan Ukraine a hian khotlang intelligence tam tak anin bun ru a UK le US intelligence te chu Ukraine chakna tharui pakhatan ni Russian sipai tele anral thuam tam tak da thatte po khotlang intelligence ho thora ni in mitam takin an soya chutianga ni chuan heng ho po hi Ukraine Intelligence Agency a official takin an pom thei to don ti na ni kan hriat angin Boris Johnson chuan mania ki fatlo thuta Biden ai point in do lai chuan ki fatlo masata zo ka ni heti lai hian media report then khata alan dan chuan Biden hian ki flo a hre lo ni in an zia ka Biden chuan US official ten kong an zong mek ni in a soi Ukraine parliament chuan Russia thlop tu opposition party te chu a thiat ram in lungrol na dal tu an ni awangin hetiang hian ma ala ni in an soi February ni somni pali ma alo maker mi somni pali te chu an ni na hli sakan ni nimina Russian in do long lian Ukraine missile
Neptune missile in an ka chiat an ka hnuwa pilta kha dollar makta duai jasari somnga manani Ukraine chuan Russian military bungrua unit sanga jani somruk anti chetel boka Russia tan chuan channa na satakatling Putin a phubalak na kan hriat angin Russia in dolong ro pui destroyer le aircraft carrier in karami cruiser warship chu Ukraine Neptune missile manginan kap oprop maya helonga hian silai mu le ral thuam tam tak chek ni in an ka hnu hian a ka ngala crew hawero anin saseng man ni in an soi lungkang hi turu hle fit zeruk vel zeta sanga meyala in vor chho hialani Russia hian helong hi ui thlungang ni turani phuba kan ladon hanti longan ka chiat nu atanga rei vaklova Kiev khopui lampanin missile an thon phei ve ngala Russian force te chuan Kiev lama missile an thon phei ngala a aya tam kan la ron thon bel don anti Russian missile in Kiev aden lai hian ni zan kho khan Kiev khopuya chuan siren a ruaya Kiev khopuya puak ring tak thom na tak khriat tur Kiev khopuya puak ring tak thom na tak khriat tur tin Kiev khopui pon khopui danga po puak ri khriat tur oma chimlam khopui kher sona te khochaklam khopui Kharkiv ate khotlanglam khopui Ivano-Frankivsk ate rocket le missile thlok lut zut mayani Ukrainian MP Lesia Vasilenko chuan Kiev khopui chung mun thuma na takin thilpua ko oma Moskva in dolong kan ka pila wangkhan Vladimir Putin a phubalak na ani kan ring halani ati heng missile te hian enge ati chiat enge an target thriat ani lova Ukraine lampo in thile hliam engman la puang lova an boruwa ka in mung lian chhole ta hle mai Ukrainian President Advisor Arestilov chuan kan sipai te hi anom na hmun atanga kal chhuah se ka harsa a ari sa sang lu tukani chu wangin Mariupol chunga hian Ukraine Force le Ukraine National Guard Azov Battalion te chu location hrana an la om thuwa soya 36 Marine ho hi Mariupol hmun danga an lein khwar mek ni in Kiev chuan an soi heti la hian Russian Republic of Chechen leader Chaktak Ramzan Kadyrov chuan Mariupol chawni lovin Kiev le Ukrainian khopui dang te po an la hual zel don ni in a soi Kadyrov chuan Telegram video ti chuakin Mariupol chawni lovin khopui dang le khwa te chu an tuam zel don ni in a soya Luhansk le Donetsk hi zalen na fam kim an pek tur thuwa soya hi kong masaber turani ti chuan Kiev le khopui dang te po ati Kadyrov hi tong nuam ti chi ani ve boka Vladimir Putin a kut ke ber ni in a in soi thina Kadyrov chuan rin hel rual lovin Kiev khopui chu lak ani tur thu soin lak le ta ningai to lawang ati chanchin thar ber hre turin he channel hi lo tlo je don nia